Awle vawiin hi January ni 16 2026 zir tawp ni a ni vawiinah hian tlangval chhuang te leh nula digi te ropui takin an innei dawn a zing karah hmun tha kohhran pavalai pawl te. A tu tur a nih angin an mahni vawk chhungte te vawk an tal a hei vawk pakhat zawk an tal mek a an buaipui mek a aw aw leh mai a chuan vawk pahnih talh tur a nia pakhat zawk hi da buaipui chiah lo nge ni nakinah a hmunah kan la ti lang leh dawn nia. Aw umm a rit a lian tham hle mai. Patu te pawh an tho chhuak hma khawp mai aw he lamah chhungte good morning aw tlangval chhungte hi a changtupa tur a ni. Special takin kan ti mai nge vawiin a vawiin atana ni chhinchhiah tlak special a ni. Umm inchhung kan lut thuak a zingkar a la ni a ah e hei mawi khawp mai banner pawh. Vangtea West Diki January 16 2026 Friday an ti ni. Aw mawi khawp mai Servicemen Association Sawleng. Hei vawk pakhat zawk a nia puma upa Mathanga leh pu Ramchuan an buaipui vel dawn a ni khu. Lo thlir thap mai a thian ten aw hei a lian zawk kha ania pu Champuia vawk kha a ni a hei quintal khat leh kg 30 bawr vel chu awm tur ah ka ngai a a lian khawp mai. Punpuia a ni a ni hi. Tlangval chhuangte a u sipai ah tlangval chhuangte a te unau chinga upa ber a ni a rinpui a ni a sipai a ni a ni pawh hi rawn city ve hman chu a ni e hetah kan fatu te kan ti lang ve chuai ang e. Buara an sin tir hlam tawh mai a khu aw an ziat khawk dawn a ni tui lum tui so in buara khan lei huah a hei an ziat khawk tuar tuar mai a ni a vun. A lo tha phian a ni mahse duh ai chuan a hneh lo deuh hret a ni khua vawt a khua vawt chiah a tui so pawh kha dai zung zung mai a tih ah chuan. Zei zei mai u Arsia thlir leh tawh khawp mai. A ti thianghlim khawp mai hei an zip fai har mai dawn a ni. Bela tam hner hner khawp mai zum mai ni chu chu mai na. Zikhlum chantu te an ti lang ve chawk a ni. Vawk chhung lo bulh bulh mai. A misa a li te a ding te an lo rawh mek a ni. Helai hian aute te thian dun u Zosanglian nen u Sanga nen an lo chhum nasa mai a chaw hau ta khawp mai. Helai hian ka chhum hmin sa kan ti lang ve zawk ang a hei lehkha zawng an lo chhum tawh a ni. Hi arsa a ni a tam khawp mai umm monu te an rawn thleng der mai a. Chibai i lang a umm kan monu tur a nih hi Diki. Inkhawm kan tan tawh mai ang a. Unaute u, heng kan unaute Zonunchhuanga leh Lalrindiki te inneihtir tur hian Pathian hma kan inkhawm a ni a. Inneih hi mihringte awm dan tura Pathianin a ruat a ni. Bible Thianghlim chuan mi zawng zawng hi inneihna chawimawi turin min ti a. Kan Lalpa Isua pawhin Kana khua inneihna chawimawi a ni tih kan hria. Kan Lal Isua chuan leilung piantir atang chuan anni chu hmeichhia leh mipa a siam a ni. Chumi avang chuan mipa in a nu leh pa kalsan anga a nupui a vuan ang. Tichuan an pahnih chuan tisa pumkhat an lo ni tawh ang. Chutichuan pahnih an ni tawh lova tisa pumkhat an ni tawh zawk a ni. Chutichuan Pathianin a zawm tawh chu mihringin then suh se, an ti a. Chuvangin inneihna hi ngaihtuah lawk lo leh fel lo takin kan ti tur a ni lo. Pathianin inneihna a ruat chhan te ngaihtuahin tawngtaia Pathian rawnin kan ti tur a ni. Pathianin inneihna a ruat chhan te chu nupa chuan damdun chhung zawng pum khat a awm dun tur leh lungngaihni leh lawmni a inthlamuan tawn a intanpui tawn tur te, an induhna leh an inhmangaihna te chu Pathian khawngaihna zara lo puna a lo thuk deuh deuh nan te, fanau malsawm nan dawn te chu Pathian ropuina atan leh Kan Lalpa Isua Krista hriat nan chawm puitlin theih nan te a ruat a ni. Chutiang taka innei tur chuan kan unaute pahnih hi an lo kal a, kan kohhran dan zik ruak takin kan inneihtir dawn a ni. Pathian chibai buk ang u. Mi zawng zawng zinga inneih hi chawimawiin awm se la, khum pawh tih bawlhhlawh lovin awm rawh se. Pathian hma kunin i tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, vawiinah kan lo ruang hman angin Zonunchhuanga leh Lalrindiki te inneihna hun chu kan lo thleng ta a, Lalpa ruahmanna te a bul atanga tun thlenga min hruaina zawng zawnga kan lawmai hnenah lawmthu kan sawi e. Tichuan Lalpa he inkhawm hi nangin malsawm la, kan inkhawm chhungin Thlarau Thianghlimin min awmpuiin Lalpa vawiina innei thar tur te leh an chhungte tan te, Lalpa tel zawng zawng tan pawha I khawngaihna a thara kan hmuhna a lo nih theihna turin chung chu kan Lalpa Isua hming kan dil a che. Amen. A lut tur ai kha chuti khan lo lut zel anga kan tan chho mawlh mawlh anga tunah innei tur te leh an thiante lo ding sela. Tunah hian in pahnihin ka hrilh a che u, lang lo tura thu ruk engmah a awm lo va, hriat lo tura zep ruk a awm hek lo. Lalin chuan a ti. Nikin nia emaw eng hunah emaw thil zep ruk eng pawh a lang tho dawn a, chuvangin tunah hian Pathian hminga inneih a rem lohna awm chuan nangmahni in puang tur a ni. Puan tur in neih loh chuan thutiang kan sawi ang a, a hmasain mipain ka sawi zawh sawi sela hmeichhe in sawi ve leh dawn a ni. Kei Zonunchhuanga leh Lalrindiki te hi Pathian hminga kan innei a rem lohna engmah ka hre lo. Hmeichhe in sawi ve anga kei Lalrindiki leh Zonunchhuanga hi Pathian hminga kan innei a rem lohna engmah ka hre lo. Mipa zawhna ka zawt ang cheng a, nei ang tih a min chhan theih chuan lawmawm hle ang. Nang Zonun chhuanga Pathian hmingin ka zawt a che, he mi Lalrindiki hi i nupui tak ni turin Pathian dan thianghlim ang zel a neiin a nuam emaw a hrehawm emaw hrisel lai leh bawlhsawm lai pawhin amah hmangaih a, Ama tan chauh invawng thianghlimin in dam dun chhung i nei angem? Hmeichhia ka zawt ve ang a, nang Lalrindiki, Pathian hmingin ka zawt i che. He mi Zonun chhuanga hi i pasal tak ni turin Pathian dan thianghlim ang zel a neiin a nuam emaw a hrehawm emaw hrisel lai leh bawrhsawm lai pawhin amah hmangaih a, Ama tan chauh in thihna in min then hma loh chuan hmangaih a enkawl a rawngbâwl sak tur che in vawiin atang hian Pathian dan thianghlim ang zel in ka nei ta che tih ka hriat tir e. Hmeichhia in sawi ve ang a. Kei Lalrindiki hian nang Zonunchhuanga hi ka pasal tak ni turin a nuam emaw, a hrehawm emaw, rethei emaw, nawmsak emaw, hrisel lai leh bawlhsawm lai pawhin thihna in min then hma loh chuan Hmangaih a, enkawl a, rawngbâwl sak tur chein vawiin atang hian Pathian dan thianghlim ang zelin ka nei ta che tih ka hriat tir e. Le, hmangaihin kut vei lam lo incherh ve thung ula, zungbun bun tirna hun kan lo hmang leh dawn a ni. Pathian dan thianghlim ang zelin ka nei ta che tih entir nan leh hriat reng nan he zungbun hi ka pe a che. Tunah chuan inkhawm ho te an zai lo ding ila. Tunah hian Zonunchhuanga leh Lalrinliki te hian Pathian dan thianghlim ang zela nupa ni turin Pathian leh Kohhran ho hma thu thlungin an lo innei ta a. Chuvangin he ram dan leh Pathian dan thianghlim ang zela nupa tak an ni ta tih ka puang e. Pathian in a zawm tawh chu mihring in then suh se, Lalpan malsawm cheu rawh se. Pathian hma punin i tawngtai ang u. Aw khawngaihtu Pathian, lei leh vana chhungkaw tinreng te hming chawlchhan. He mite nupa chungah hian i malsawmna rawn lut la. An thuthlung anga nupa rinawm tisa pumkhat, in hmangaih tawn, in enkawl tawn leh rawng in bawl sak tawn a, kumkhuan awm dun zel theih nan tanpui ang che. Kan Lalpa Isua hming kan dil a che. Amen. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chuan vengin hualhimin malsawm cheu sela, Lalpa chuan lainatin duhsak cheu sela, chatuan nunna neia in awm dun zel theih nan Thlarau lam malsawmna leh thatna in vur zel cheu rawh se. Amen. Kohhran ho aiawm chibai kan buk ang e. Lalpa malsawm che rawh se. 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 Kohhran mipui kan thuang a, innei turte leh an thianten an ziak thung dawn a ni. Khawngaihin hming ziak turin ho an lo tawn ila. Innei certificate hlanna kan lo nei ang a, chumi hmain a thuziak te kan chhiar chhuak hmasa ang e. Mizoram Presbyterian Kohhran Certificate of Marriage Mi zawng zawng zinga inneih hi chawimawiin awm rawh se. Hei hian Zonunchhuanga, son of Laltanpuia leh Lalsawmzuali Sawleng Hmuntha leh Lalrindiki, daughter of Lalnunmawia leh Lalnunchami Sawleng te hi Mizo Presbyterian Kohhran danin Pathian ruat anga dam chhung a awm dun turin inkhawngaih a, inthlamuan leh inchawimawiin, hrisel leh bawrhsawm pawh inchawmin, thianghlim leh rinawm taka invawng a, inenkawl turin an intiam a. Ni 16 January, 2026 hian Sawleng hmun tha Presbyterian Kohhranah an inei tih a hriat tir. Pathianin a zawm tawh chu mihring in then suh se. Tah hian inneitirtu hming ziahna te, a hming sign te leh a license number, a inneih ni leh registration number te a awm a. Chutiang chiah chuan a lehlamah hian sap tawngin a inziak bawk a ni. Khawngaihin innei thar ten lo dawm sela tha nge. Awle, tunah chuan lo thu tawh ula. Vawiina Zonunchhuanga leh Lalrindiki te inneihna hlawhtling taka kan han nei thei hi a lawmawm hle mai a, an ni kual hian thuchah tawi tlem azawng an sawi kan duh a, chu chu kan sawi dawn a ni. Efesi bunga chang 22 atang hian chang 25 zawh hian Pathian thu i lo ngaithla ang u. Nupui te u, Lalpa hnena in tulut in tulut ang hian. Mahni pasalte hnenah intulut rawh u. Krista chu amah ngei taksa chhandamtu ni a, Kohhran ho lu a ni ang bawk hian pasal chu nupui lu a ni si a. Chutichuan Kohhran ho Krista hnena intulut ang bawk hian nupuite chu engkimah an pasalte hnenah intulut rawh se. Pasalte u, in nupuite hmangaih rawh u. Kristan Kohhran ho a hmangaih a, an aia mahni an inpe ang khan a thu kan chhiar te Lalpan kan zah tan mal min sawm sak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, vawiina inneihna hlawhtling tak te nei thei a, nangin min siam avangin kan lawm a. Tichuan an puala thuchah kan ngaihthlak tur te hi kan zavai atana hlawkna a nih theihna turin chung chu kan Lalpa Isua hming kan dil a. Chu a pawi ka ti khawp mai a. Tichuan hei inneihna thuchah tila eng emaw kan sawi hma a, thil han sawi hmasak duh zawk ka nei a, chu chu tunlai chuan sawi thar ve leh te pawh hi a ngai ve leh tawh ni hi a han ti a, chu chu hei inneih chungchanga kan kohhran inkaihhruaina lam te hawi te pawh hian sawi ve lawk ve thain ka hria a. A bikin hei thian a inhman tum Hei thianah hian kan dan buina min hrilh dan chuan thiana kan hman tur te hi kan kohhran mi dan zawh him ngei a ni tur a ni tih kha a ni a. Chutiang chu kan kalpui zel dan tur a ni a, tunlai ah hi chuan kan inhmun tawh tawp a ni. Chuvang chuan town inrin tawh ang chi kha kan practice thei tawh a, nei thei te kan hre thar leh duh a. Chutih rual erawh chuan hei vawiinah te chuan hetiang kha a lo awm a, marawh chu Chuvang te pawh chu a ni a, tichuan ih anmahni hnenah pawh ka sawi vek a, hei ka sawi chhuak dawn a nia, rilru nat ah lo la suh u, nangmahni ka sawi chhan dawn lo cheu a, nakin zel atana kan kal zelna tur atana. Thil tha zawk a nih beiseiin ka sawi dawn a nia, ka ti lawk a, chuvangin an phalna thlap a sawi ka ni a, tukinah hian anmahni dem zawng a sawi tur pawh ka ni chuang lo va, anmahni hrim hrim phei hi chu nia thu dawn ngai te ah khan keini lam te khan kan lo hre ve leh chauh si a, heng te chu kan ti ngai tawh lo ve, Kohhranin kan ti a. Tichuan, anni pawh chuan rem an lo ruat a, an kohhran mi ngei dan zawh kim kha an lo in ve fel a. Marawh chu nimin zing dar sarih leh chanve kha rehearsal neih tur a ni tawh a. Amarawh chu hma zan zan rei deuh tawh takah khan eng emaw rem loh leh na thut kha a awm a. Tichuan, an buai khawp mai a, tuk rehearsal ni tawh tur kha. Tichuan, eng pawh ni sela, I inharsatna chu nasa em mai, ka rawn leng chho phawt ang a, a ti a. Zingkarah te ka han leng chho a ni min zing khan. Tichuan han zawng leh hram hram rawh u kan ti a, hei an thian hoin a han zawng leh a thian tur kha. Tichuan dar riat leh min 15 rehearsal nei tawh tur kha dar riat velah pawh khan an la buai an la buai a. Marawh chu ka ngaihtuah a, a i engpawh ni sela thil nge a nih ang ang a ni tawh a, rilru leh thlarau lam nun thlenga tuar thei thil hi a awmin ka hria a, chuvang chuan ka ti tlangpui mai ang che u. I a a loh theih loh tawpah erawh hi chuan heng Salvation unau te, Salvation Army te, Salvation Kohhran te pawh hi kan rawngbawlpui thei Kohhran chu an ni ve tho va, chuvangin a pawm theih ve tho e tiin kan han ti ta ni a. Chu laiah chu anmahniah chuan engmah Thiam lohna an nei hran lo a ni. Amaherawh chu chutiang chu a ni a, kan dan pawhin a lo theih lo tawpah chuan khang kan rawngbawlpui thei ho te khi chu tiang thoin mipa pawh in an nupui te an hmangaih tur a ni tih kha a ni a. Tichuan ih helaiah hian. Mipa, mipa kha a hmasa zawk tih kha a lo lang a ni. A chan chu Krista kha a hmasa zawk. Krista kha Kohhran ho lu ni mah sela, Kohhran ho lu a nih theihna tur chuan amah Krista zawk kha Kohhran tan a rawn inpek vangin a lu ah khan a awm thei a ni tih kan hria a. Chutiang tho chuan mipa pawh zahkaia lu ni tur chuan a nupui kha a hmangaih tur a ni tih kha a tel a ni. Nupui hmangaiha enkawl thiam leh si loin a lu nih tum ringawt kha chuan phur rit kha lian tak kha a ni ve thei tho a. Chuvangin nupa kan innupa na kawngah pawh hian hmeichhia te mipa mipa kan intulut tur a ni a, chutiangin mipa pawh hmeichhia te hmangaiha dawh thiam tur kan ni tih helai Bible changah hian min hrilh a. Hei tunlai khawvelah chuan a hmeichhia zawk te pawh sum la luttu an tang a. A mipa zawk pawh sum la luttu an tang thin a ni. Chutiang chuan a sum la luttu leh tu lo te pawh kha kan awm thin a. Engmaw kawng tak chuan a sum la luttu te hi chu eng emaw kawngah chuan a thunei deuh zawk a han tan te pawh i lo awm khawp mai a. Chutih rual erawh chuan mipa lu a nih lohna inchhung, mipa zahawm taka a lan lohna inchhung hi chu eng inchhung mah hi a nuam tak tak lo a ni. Hmeichhe fing chuan an pasal te kha an dah zahawm a, aa nupa te chu tak takah chuan ro kan rel. In phak bak ai nasain Pathian hian a chawimawi thei chu ni tih hriain min chawimawi theitu Pathian zawk hi min dah lal zel a pawimawh a ni. Tin, min zawm khawm a, min tipum khat rengtu pawh Pathian tho a ni a, chuvangin kan nunah hian Pathian lo laipui ber se tih kha kan sawi duh bawk a ni e. A thu. Kan sawi te, Lalpan kan zah tan mal min sawm sak loh se. Amen. Awle, bialtu upa, Upa Vanlalmuana hi kan sawm anga ani hian tawngtai sakna hun a hmang anga tichuan Chumi zawh chuan malsawmna in kan ṭin dawn a ni. Kan zain lo ding ila Upa Vanlalmuana tawngtai turin lo sawm ang. Tawngtai ang. Aw Lalpa, chung ber kan Pathian min hmangaihtu engvawihnia kan unaute, kan rawngbawlpuite Inneihna nang i buatsaih sak avangin kan lawm a, i hnenah lawmthu kan rawn sawi a ni. Chuan Lalpa nupa an ni a, kan dam dun chhung zawnga inlungrual tak leh inkawp rem taka an awm zel theihna turin Lalpa i tanpuina an tan kan rawn ngensak a. Chuan Lalpa an dam dun chhungah nupa inkarah harsatna chi hrang hrang te pawh awm palh thei a ni. Chungte pawh chu Lalpa Nupa do dun thei tur leh hnehna an chan zel theihna turin nang thlaraua i tanpui kan duh ang tan kan rawn ngensak a ni. Chuan Lalpa he nupa i siamna te Lalpa nang an thinlungah ti nghet la, an dam dun chhut zawng a, nupa siamtu i nihna an hriat a. Nangmah lam an hawi zel theihna turin i tanpuina kan rawn dilpui a, chuan Kristian chhungkaw tak an din zel theihna tur pawhin i tanpuina kan rawn dilpui bawk a ni. Chuan Lalpa an nun te, Lalpa harsatna cha hrang te pawh an tawk thei, chungah te pawh chuan in tanpui tan thei turin an inhmangaihna te pawh nang tihpun sak ang che. Chung zawng zawng chu min chhandamtu kan Lalpa duhtak Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna te leh Thlarau Thianghlim awmpuina a kaihhruaina duhawm tak chu vawiina kan nupa tuak thar te chungah leh inza chungah hian tunah leh kumkhuain lo awm zel rawh se. Amen. Mipui thu ila. Inneihna thianghlim Lalpa hriatpui inneihna chu Malsawmin a awm thin Lalpan an hma a hruai si a Hrehawmna tinreng leh natna ten bawm thin mahse Engmah in then lul suh se. He inneihna hi Lalpa hriatpui a nih vangin malsawmin awm se, chawimawiin awm se, hringfa te zinga kan unaute hi aw Lalpa. Malsawm che. Hlimte a nui dunin lungrual a phei lai khaiin Hringnun hrehawm buai leh harsatna te tuar dun turin Lalpa mi hriat chhungkua Hlimna run in run ni se, remna run lo chang rawh se. He inneihna hi Lalpa hriatpui a nih vangin malsawmin awm se, chawimawiin awm se, hringfa te zinga. Kan unaute hi aw Lalpa malsawm ang che. Duhsakna sang ber kan hlan che u dam chhung nia. Malsawm fanau mal tluan chawiin hringnun chhiar dun mula. Hmangaihna vul zel se, in thutiam vawng dun zelin a lai luah tu Lalpa ni se. He inneihna hi Lalpa hriatpui a nih vangin Malsawmin awm se, chawimawiin awm se, hringfa zinga kan unaute hi aw Lalpa malsawm che. Dam chhunga i rawngbawl tu ni turin an kawng nangin Lalpa hruai la, Kohhran hmangaih tu i Lalram chhan ni thei turin. Ờ khai à nó vui lại lại nè con chưa được lóc xì à ờ thế này ờ nè anh dọn phi đấy ôi có anh dọn phi đấy đây cái nỗi lóc đùn bóc xí ồ pawh a va hau tak ve. Ah hei kan tupa nen. Hei sei vak tur pawh a awm lo va, min lo luh tir phal a, tunah hian kan lut mai thei a ni, lut ang ule. Kan hawng a, chumi zawhah chuan hmun a awm leh ina thu chah tawi ka rawn sawi ve ang a, chu pawh awm loh chuan sawi lo mai turah ngai la tha awm e. Pathian thu lo chhiar ila biakin lamah khan pastor khan rawn chhiar tawh lo a, ka lo inbuang hmansa ni mai khan chhiar nawm leh mai ang a, chanchin tha Mathai ziak 19 chang ruk chu te hi lo ngaithla ila, chuti chuan pahnih an ni tawh lova. Tisa pum khat a ni tawh zawk a ni. Chuvangin Pathian nih Pathianin a zawm tawh chu mihring then suh se, a ti a. Kan thuchhiah te Lalpan kan za tan ral i sawi chak rawh se. Amen. Tawngtai ang u. Aw Lalpa, chungnung ber kan Pathian min hmangaihtu, Khawngaihna duhawm tak kan chungah nang i lan tir zel a, eiruin nia kan unau te, kan rawngbawlpui te, Lalpa inneihna nang i buatsaih sak a kan lawm a, i hnenah lawm thu kan rawn sawi a ni. Chuan he inneihna hi nang in mal i sawm a, an damdun chhung zawnga nupa in hmangaih leh inkawp rem tak an nih zel theihna turin Lalpa tun atang i tanpuina an tan kan rawn ngensak a ni. Chuan nupa inkarah harsatna chi hrang thleng thei a ni a, chung lakah te pawh chuan Lalpa nang hnehna an chan zet theihna turin i tanpui kan duh ang tan kan rawn dil sak bawk a ni. Chuan vawiin hun kan hman kan programme hman te i ropuina atan nang min hman sak ang che. Kan Lalpa duh tak eisuak Krista hming kan dil a che. Amen. Le chu ka aiawh thusawi sawm zui nghal mai ang. Awle, thusawi hi harsa khawp mai ka sawi thiam dawn lo hle mai. A hmasain helaiah kan fapa Zonun Chhuanga leh Lalrindiki te inneih lawm tura lo kal. U leh nau thenrual tha u helai khaw chhung leh khaw pawn a mite, khua ral hla zawk a mite in faiin inchungah ka lawm em em a, lawmna chibai kan buk vek cheu a ni. Tin, hei chutah chuan a mimalin han chibai vek cheu duh mai ila. Kan inchibai seng tak tak remchang hlei thei lo va, kan chibai vek che u, kan lo lawm vek che u ni tih kha min lo hriatpui ulangin hei vawiin hianin lawm thusawi tur tam tak a awm a, fuihna thu te pawh khatiang lampang kha chu sawi ngaihna pawh ka hre lo a ni. Thu han sawi ngaihna a hun atanga han tan Vak ngaihna pawh ka hre lo va, thiam ang angin ka tla chawp ang zelin kan sawi mai tur a ngai ila, hei vawiinah kan mo han ti ila, Chhuangtea nupui neih tur chungchang hi kan ngaihtuahna rei tawh khawp mai a, ni pahnih karah hian Pathianin Induhna leh inhmangaihna te a lo thlung nghet hle mai a, nikum lam atang khan kan palai te leh a hei kan vua leh vang hnai vai te chuanin in hre vekin ka ring a, boruak kan nei chhohna pawh a rei tawh a ni. Chung chu a kal hmang a ni. Amaherawh chu inneih tak takna tur hian hun te a lo kal zel a. Hei tun hnaiah boruak hrang hrang te lo awm a, eng emaw buaina leh harsatna te kan tawk dawn emaw tih pawn hei vawiina inneihna hmuna pastor sawi ang khan eng emaw boruak te lo awm thin mahse Pathian malsawmna chu ngaiin a kal a, tian tha takin tluang takin inneihna te buatsaihin a lo awm a. Chu mai ni lovin Pathian malsawmna ka dil a, kan hmasa te khan khua lo dur a, ka hlauthawng em em mai vawiin ni kan hun hman tur hi khawp cheng leh ruah sur tluk tluk karah khawvawt karah thil tih hi buaithlak dan te ka ngaihtuahin ka huphurh lutuk a, Pathian hnenah pawh ka dil a, Lalpa hun tha min pe rawh, khaw tha min pe rawh te ka ti a, chu chu ka tawngtaina te tunah hian keimah ni mai keimah mai ni lovin ka tawngtaina te min hriatpuitu in ni a, kan ni a, Pathian chungah lawmthu ka sawi a ni. Tichuan he kan inneihna tura an fanu an tunu te an tunu duh ngawih ngawih an fanu duh ngawih ngawih mai kan tana min phalsak tu Diki nu leh pa te an pu te khang te zawng zawng chungah kan lawm tak meuh va lawmthu kan sawi bawk a ni. Tichuanin hei Lawm thu sawi sen loh, lawm thu sawi tur hi kan ngah, ka sawi seng lo, ka lawm hle a ni tih kha kha lamah khan a duh tawk rih ila, hei khual khual tangin ka sawi seng lo i hmun hla zawk biate sawmi chhim lam atang te Aizawl atang te eng emaw tawk an rawn kal bawk a, hei kan khawchheh vel atang ten Serzawl Phaileng Kepran Darlawn hi chu sawi lo mai ila, Darlawn mi vek emaw ni kan nih tih mai tur a ni, khawtual angin kan khawsa a ni tichuanin a lawmawm a, in vai chunga lawmthu kan sawi nawn leh a ni. Mahni hun har pawimawh tak tak karah he kan mo neih min lawmpui tura hun leh tha sum te thlenga duhsakna min hlan a, min en lo kal hi kan lawm tak zet a ni, kan sawi nawn leh a ni. Tichuan, tunah chuan hei hetia lawmna lam a ni bawk a, min lo hrethiam ula, inthawhna neih ka chak riau a, keimahni lamah hianin chu chu introduction hi han nei ila kan ti thei ang em aw, ka lo sawi lawk hauh lo mai a, hei inneitute nih zarah kan ti dawn nge ni, Introduction han nei ila hei kan kan fapa zawng nun chhuang a nu kha khaw nge awm aw lo ding se awm na hmunah aw saw saw Zonun chhuang a nu, kan nu duh tak a ni e. Tichuan kei hi Zonun chhuang a pa tling lo tak a, a pa ka ni ve a, ka pu lo in min chawi mawi ve a ni lawm awm ka ti a. Chutichuan a malmal in ka ti lo vang a, Zonun chhuang a u a pianpui ta tak tak a u leh naute kha lo ding sela an awm hnai em aw a mi malin an hming ka sawi ang khawngaih a u Valte ten awm em aw thil tih hi a buai thlak khawp mai a kan ti leh lo mai zawk dawn em ni aw Aw an awm hla deuh a, chuvangin duh tawk mai la hei kawngka bula mi hi Zonun Pari, Zonun Chhuanga tuna mo neitu chhangtu tak hi a ni a, midang chu sawi lo mai a, a upa ber hi Lonunpuia a ni a, chu chu Assam Regiment A vai tawnga han sawi dawn chuan ni mang si lo. 12 Battalion Assam a nia, tunah Arunachal lamah hian a post a nia, a nupui leh a fate Gauhati ah a dah a, naupangte sikul a luhpir tan ve a, chungte chu a ni a. Tin, a hnuaia mi Lalhlupui a awm a, chu chu hei engemaw thil tih Thingpui te nge enge an buaipui ka hre lo, inhlui lamah chuan mei an chhem a, thingpui an hlum nge ka hre lo tah chuanin an buai vel niin ka hria a, Lalhlupui hnuaiah Zonun Pari ni chin a lo lang kha Ṭawizo lamah pasal a nei a, tichuan a fate nen an lo kal a, chumi Zonun Pari hnuai chiah chuan amah Zonun Chhuanga amah chu dintir lo mai ila tikhanin Zonun Chhuanga hnuai hian pakhat a la awm a, nula Khawpui nei lo. Lalhma chhuan i awm hnai lo ang chu maw? Awm hnai ang chu e aw a awm tlat a awm lo maw? E aw a awm bik chuang hauh lo mai a, a ni kan rawn lo se a ni vacancy deuh kan ti dawn a. Tikhanin a unaute a tulna hrang hrangin an lo tul hlawm a, an lo lang thei lo ni min lo hrethiam ula. Tichuan a pa te hi ka ti lang lo thei lo a chhan chu hun ka pawt ka hmang rei a ti ka hlau a rei lo thleng ber hman ka tum ang a e ka unau ka pianpui te hi inhriat tan ka duh ve a an awm hnai a nih chuan awm awm lo ding se ka pianpui te ka unau te lo ding teh ule kan lo la ding reng ula in awm hmunah e kan sawi ang a hei hi ka u Darmawia kan upa ber a ni a. Upa Darmawia Darawn Venghlun Kohhran upa a ni e. Chuan a hnuaiah hian tuna damah chuan ka u chhuan eng a, tunah hian a lo kal thei lo va, amah a damsam lo va, a that loh em avangin a rawn lang thei lo a ni. A hnuai lehah Lalchhanhima Hei a nih hi hei hi nia a nih hi Aizawl Ramhlun Sport Complex a upa a ni aw tawk a kha a ni kha chuan chumi hnuai leh ah chuan eh aw tikhan lo ding ula eh ko chhan hima hnuai ah hian eh ka u Remsiami a awm a saw lai hnung lama saw Saw, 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 aw a thu ta chiah e, aw a thu hma mah mah deuh mah mahse pawi lo ve, kan hre tho awm e, saw saw min chhang tu chiah ania, saw saw kan farnu nei chhun tunah chuan a ni rih a ni Darlawnah a pasal u ri mawi a, a an kawppui te kha lo sawi lo va, a ti phelh phelh kung mai chuanin sawmi tuna Remsiami hnuaiah keimah ka ni leh a, Kei hi Laltanpuia ka nia, chuan ka hnuaiah Hlimawma kha awm a em aw? A hla deuh em? Hlimawma kha a lang thei lo a nih chuan kan ti zur zur a, aw a awmna hmun a hla deuh nia. Hlimawma hnuaiah hian Malsawma kan te ber aw khi khilai kawngka bula khi awm e, khi khi Malsawma kan te ber a nia. Tunah hian kan unau Pasarih kan la dam a, hmeichhia pakhat leh mipa paruk kan la dam a ni, Pathian malsawmna zarah tih kha kan sawi duh a, hei sawi teuh ngaihna pawh ka hre lo va, min lawmpuitu hmun hrang hranga lo kal te bakah hei Zonunchhuanga hi. Assam Regiment Seven Battalion Assam mi a ni a, hei ama battalion puite leh sawn eng lama mite hian an rawn lungpui ve hle mai an chungah pawhin lawmthu kan sawi a ni. Tikhan lawm thusawi tur hi a tam lutuk a, vawiin hun tha tak mai hmang thei tura min hruaitu Pathian hnenah lawmthu kan sawi a. Tun kan program zawhah hian ih mo lawm tura lo kal te eitur kan siam a, a tumah bo bang awm lova min eisak vek turin kan sawm cheu min eisakna kha kan lawmthu sawi ve na kan ngai dawn a ni. Khang kha aw ngawi teh u thil sawi tur pakhat ka la nei a, ka pa te hi pathum an ni a, ka keimah pa hi upa ber a dawt a ka Pathiang a, chu chuan min la dampui a tunah kum 98 niin ka hria, chu chu ka Pathiang a min la dampuitu a awm a, chu chu a awmna hmunah khawnge aw lo ding se. Aw hei hi ka Pathian a nia, an ni ka pa te unau zinga lai ta ber a ni a, ani hi min dampuitu, tuna min la dampuitu a ni, kum 98 a ni a, tin a hnuai leh hian ka palir a awm ta lo va, Covid vel lai khan min boral san a, ani chu awm ta lo, ani hian ka Pathian hian tunah hian min la dampui hram hram a ni tih kha ka sawi thei tawk ni mai rawh se a, ka lawm e. Hei hi hei vawiina tuna kan lawm mek Lalrin Kipu ka ni a, vawiin ni ah lawmthu sawi tur tam tak a awm a, ka sawi teuh lo vang a, kan hriat angin kan tunu kan fanu Lalrin Diki hi helaiah chhungkua Pathian ṭihmi chhungkua Ah chhungkaw zahawm takah chhungkaw pangngai taka an lawi lut hi kan lawm a, lawmthu kan sawi duh a, amah hian chhuan tur a awm lo va, amah hi kan chhuang miah lo va, ih mawhphurhna tam tak nen nu leh pa ten min enkawl chhuak dawn a ni tih kan hriat avang hian kan thla muang a, engkim mai hi zirtir leh Hrilh a ngai ang tih kan ring bawk a, chung zawng zawngah chuanin finchhuah turin kan ngen duh bawk a ni tih kha kan sawi duh a. A nute unau hi kan hriat angin pariat kan ni a, pahnih in min boral san tawh a, paruk kan la dam a, Chuan khilaiah pawh kan sawi tawh a, keini ah hian hmeichhia hi kan piang tam lo khawp mai a, a nu a hmeichhia bik ah hian kan tunu neih chhun a ni a, a nu senin mipa hlir a nei a, a nu tlan chhungin mipa hlir a nei bawk a, amah hi kan tunu neih chhun a ni. a ni tih kha kan sawi duh a, tichuan a pawp lai apiang min hnawh khat tu a kan tunu kan pawh phar ber mai ni a, pasal min han neih san tur hi chu lehlamah chuan kan ui ve khawp mai a, a lehlamah kan thla muang bawk a, a lawina chhungkua te kan ka sawi tawh thin angin a a pu ni lo ila chu. Palai pawh ka ning a, patu pawh ka ning a, a phusa ber kha ka ni tur nihna lai te kha awmin kan hria a, amaherawh chu a pu kan nihna zawnah khan khalamah khan ka nih te ka thei deuh a, amaherawh chu eng pawh ni se a lawina tur chhungkua te ah hian ih kan lawm a, a pi leh pu a pa te ih kan lawm a, tha takin an enkawl ang tih kha kan ring a, amaherawh chu. Tunlai khawvelah hian thil tih nachang hre tak hi mo neih te pawh hi har mai thei a, a chungah chuanin a tih tur ang tih te engkim mai nachang a hriat loh te a hrilh hria a, a lo finchhiah tur khanin kan han inlawi a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a, amah hi mi tawng tam lem lo a ni a, kan tunu hi. A chhung leh khat lawm zawng pawh kha a sawi thiam lo mai thei a ni. A hmain kan inhrilh tawh a, a Khutai pa te A chhuangte te chhungkua i koh dan tur te engkim mai kha i zawt kual vek ang a, tuman an be hmasa tur che ni lo. An hming i hriat loh pawh i zawt kual ang a, i inpain a hrilh ang cheng a, koh dan tur dik takin i ko ang a, mo fel tak i ni tur a ni te chu kan han inti ve a ni. Tichuan mawhphurhna a helaiah nu leh pa fel tak mai, unau fel tak mai, Pasal an hnaihah hian kan lawm hle a ni tih kha kan sawi thei tawk ni teh se. A pate hian sawi ve duh hi a nei ni ten kan hria a, han chu chu hun kan pek theih chuan aw. Kan hriat angin hei tiki patea ka ni a, Tunlai thang tharah hianin tu chhungkua te pawh hi ni deuh vek a, naupang hi thawhna chang hre bang lo, mu reng mai hi ni mai a, mu vum thur a, chawi thleng vel hi a kai tho hi ni deuh ber a, chung vel chu kan dinhmun a ni a. Chuvangin kan inhriatthiam hi pawimawh a tawh a, hian hei unau lam hi chu pakua kan ni ve a, hei Diki hi ka u fanu a lo nia tian hei chhuanga te nen an lo induh ve an innei a dawn a. An innei a, a lawmawm a, kan lawm a. Chuan chi tam tak thlah turin Bible-in min duh a. Chuvangin indan tih vel hi ngaih pawimawh vak lo tur leh chi thlah char char mai tur a ni. Tih hi inthlah pun hi a pawimawh a ni. KTP Conference-ah khan an rawn sawi a, tha ka ti khawp mai a. Chi tam tak thlah turin Pathianin min duh chhan a nia, chuvangin min thlah char char mai tur a ni a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Chuvang chuanin hei Pu Tanpuia te mi fel tak mai chhungkua an han lawi dawn a, ropui khawp mai a, hei kan fanu te hi eng nge an fel lohna lai te, an tlin lohna lai te pawh Engkimah hian in lo enkawl thiam pawh kan duh a, Puiang hming an thil tam tak a rawn sawi tawh a, sawi duah lo ila hun te a kal zel a, tin thil neuh neuh a lo awm ve zel bawk a, chuvang chuanin a kah kan sawi thei tawk ni se a tha awm ang e. Tunah chuan present hlanna hun kan hmang dawn a, tah hian pahnih report kan dawng a, hemi bak ang a nih chuan mahni lo inbeng var a, rawn han mai turin kan sawm ni sela, tah hian Service Association sawl eng leh Seven Battalion atang hei Seven Battalion te a nia, hei hian rawn. Pu Chairman, tawngkam hnih khat hei ram a changkal a, Mizo tawng mai hi tawk tawh lo va, kan thiante vai rama awm Mizo tawng kha chiang tawh lo te kan awm a, hei present Citation kan hlan chung hianin khawngaihin kan tha vaiin lo ding dawn nia. Submission Association member zawng te tan lo kal ila hlawm e. A ziak hi kan chhiar sak lup ang e kan senior advisor hi kan la hre tawh lo vangin innei lawmpui la Zonun chhuanga Son of Laltanpuia Ralte, ni 16 January 20 26 zirtawm nia Pathian hminga Lalrindiki nen in inneihna hi chawimawiin awm sela, Pathian hre reng chunga fanau maltluan chawia nupa hlim tak ni zel turin duhsakna kan hlan a che u. Pathianin a zawm tawh chu mihringin thlen suh se. Secretary Rev. Siama, President Pi Lalremruata. tih hi Saw Servicemen Association Sawleng hlan hlan zawi hian thlalak nghal chhun zawm a ni ang a, chuan a servicemen puiten present kha hlan nghal chhun zawm mai a tha awm e. An thiante pawh kha ding vek si lo a. Hian a sawi mawlh thei lo. He lam zawngah chuan sawi tur tam em em mai si kha a ni a, sawina hun tam tak a awm lo a, tawi tein ka rawn sawi a, hei Tanpuia dinhmun te ka ngaihtuah a, keini unau pathum khat an ni a. Ka u hi a dam rei lo a, kei ka nau hi kum 72 niin min thihsan tawh a, kei hi milai ka ni a, hianin kum 94 kan hmang tan leh ta mek a, chutiang chuan ka la dam ve ṭek ṭek a. He Tanpuia dinhmun hi ka ngaihtuah a, a van nei hle in ka hria a, kan rethei tlang a, a mi khawsa thei tak kan ni lo chhungkua a, nimahse Pathian khuaina a dawng nasa hle in ka hria a, pate a hralh a, mo te kan lawm bawk a, khatiang khanin a mi chungah hianin A lawmna tur a tam hle mai. Kan fate chungah hianin a ni hi van nei hle niin ka hria. A fate pawh an fel ka ti a, keiniah chuanin hei sipai tang pahnih an han awm leh nghal a, hengte pawh hi an fel tlang hlein ka hre mai a, keimah ngaiah chuanin ka lawmpui a. Vawiin ni te kan ngaihtuah a, ka u te kha ka u leh ka nau te ka ngai rum rum a, he vawiin ni te han hmu ve se Tanpuia te nupa atanga thil lo thleng hi Pathian khawngaihna an dawng nasa niin kan hria a, a lawmawm tak meuh meuh a. Keini mi rethei te mah in tih theih pakhat mah kan nei lo. Nimahse, Pathian khawngaihna an do nasa em em a, lawm te, lawmpui a tah te tahpui tu Pathian in a tih kha kan hawi vel a, darlawn ah te, saw eng khua te pawh hei hnawl tur a lo kal an hlir vel a, a lawmawm ka ti khawp mai a, Pathian hnenah hlawhthu ka sawi a, a thin hei mo i ang mai a, a hmel te kan hmu a, ka lawmna a zual hle a ni, a hleu tih bawk a, a hmel pawh tha ka ti a. Ani nupa pawh hi a ni a, mipa pawh hi palhei ding tak mai a ni a, hengte pawh hi Pathian khawngaihna an dawng a ni tih kan hriatin ka lawm a, fanau maltluan chawiin dam reng sela pate pawh A rui thei lam thil te ti lo turin nu leh pa hi an entawn ber a ni a, an thlah te ho hi a suahsualna lamah kal lo se, Pathian lam bel tlat tu ni se duhsakna chu chutah chuanin ka hlan tak meuh meuh a. Tha takin Pathian khawngaihna a dawng tlakin kan thlah te nung tlang ila tih hi ka duh dan a ni. Vawiinah ngaw lawm tura lo kal zawng zawng leh helaia lo kal te zawmai hnen hian lawmthu ka sawi ni e, a tawk mai rawh se. Chhungkua an ni a, a ni hnenah chuan ka sawi tawh a, a nui mai mai a, ka sawi tak tak a kei chuan a pate hi sipai pahnih an awm a, an nula hi sawrkar hnathawk a ni bawk a, an pa hi Pu Tanpuia hi sawrkar hna atanga pension a ni bawk a. Kan thu thiam mai anga tin sipai pahnih awm te hi mi fel tak khawtlangah te zu ina zu rui a buaina siam ngai lo engtawn tlak tak an ni. Tin he inchhung hi Kohhranah pawh kan hmang nasa em em a, Ramthar Committee. Committee Chairman Secretary a la ni in ka hria a. Tichuan he inchhungah hian ram thar pawh kan zin zing khawp mai a, Pathian hian mal a sawm a, a fate zawng zawng zingah hian falu pawh hi a la hlauh lo a ni. Papa nei tak i ni, nang anga ropui hi zawh len pawh hian an awm lo a ni ti pawh ka ti a ni. Tin, thenawmah kan awm a, an awm ho rei viau tawh a, buaina siam leh A, sawrkar hnathawk ka nia lawm ti emaw zu ruia harsatna khawtlang a siam tumah fate hian an awm lo. Hetiang mi hi an va entawn tlak tak em? Tunah vawiin nia mo an nei a, a bak chu mo nei tur, nupui nei tur an awm tawh lo chuan ka hria a, a tawpna te niin ka hria a, chuvangin kei pawh hian sawi lo thei ka ni loin ka hria a, a u in nupui a nih pawh khan Saite Sunte min hlan tir a, Service Union Association Chairman ka nih lai kha niin ka hria. Hma min lak tir ka thian te hoin tiang khanin hma kan lo la a, Kohhran thilah pawh he inchhung hi kan hmang zing khawp mai, buaina siam lo, entawn tlak chhungkua mingil a zui ruih kher lovah pawh entawn tlak chhungkua an ni tih kha vawiin hian ka sawi duh a ni. Tawkawte. Khan Pathian in a zawm tawh chu mihring then suh se a ti a, Vainia inneihna hi Pastor in a inneih tir sat hiah chu a ni mai lo a, Pathian in a zawm tawh chu a ni tih hi hria a, Pathian rinchhan a inkal a pawimawh a, tin fuihna thu atana Bible thukawm chang thlan pakhat chu Joshua kung thum chang li tun hmain hemi kawng hi zawm in zawh ngai si lo va. Tih kha kan chang tan a, tunah hian nupan kawng in zawh dawn tan a, i la zawh ngai lo in zawh dawn a ni, chutah chuan fuihna thu an sawi kan duh viau na a, kan duh tawk tawh mai ang a, kan za in kan ding ang a, hei u ka lo kung a, tawngtai tur kan sawm ang a, chutichuan helai kan hun hma chuan duh tawk mai dawn nia, hei inneituten Lo hrethiam mai sela kan pal zut deuh mah mah ang emaw lo hrethiam sela kan ngen bawk a ni. Le tunah kan lain ding la kawr tunah pawh khan kan lo sawm dawn nia. Tawngtai ang u, Lalpa chungnung ber kan Pathian duh tak min hmangaihtu hei vawinia hun tha tak mai. He inneihna niah hian hun tha min buatsaih sak a, kan lawm e. Hei mihring te hi Lalpa nangin mipa leh hmeichhia min thiam a, ka nau malsawm chawi a inthlah phunga he leiah hian awm dun tura i siam angin vawiiniah hian kan naute Zonunchhuanga leh Lalnundiki te inneihna hi aw Lalpa nangin malsawm zel a, an neih hun An neihna thutiam ang ngei a rinawm taka an dam chhung ni te intanpui tawn a, hun an hman a, Aw Lalpa, an neihna inhmangaih taka an dam chhung ni te chhiar dan te an thiam zel thil turin dam chhung ni chhiar dan te nangin finchhuah zel la, an dam chhung ni te thiam taka an hman a, Aw Lalpa nangmah mi thiltial chhung ka tin theih zel chuan te pawhin tanpui ang che. Vawinia inneihna hi malsawmin awm sela, an chhungkuaah Lalpa nangin Thlarau Thianghlimin awmpuiin chenpui zel a, khawngaih takin he inchhung hi malsawmna tam takin bur chauh bur zel ang che. Lalpa an dam chhung nia nangin Awmpui zel a, kawng harsa leh hlim dan tawh pawhin nang an hnenah awm zel a, khawngaih takin chenpui zel ang che. Heng hi kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e.